Senior Department Zirlai somni pahni na RINGTU le ṭhenawmte ṭhenawm kan nei thewin arin oma kan pi le pu te chuan ṭhenawmte do ain khawsari do a thlan awm zawk an lo ti thin ṭhenawmte nena in ngei lo an hlau hle a kan hnai ber te nena in ngei lo hi apoi thei hle ani kan nun hlim le hlim lo po kan ṭhenawmte nena kan in ngei le ngei lowa a in hnat thui hle ani chuwangin voina kan zir tur RINGTU le ṭhenawmte chungchang hi kan hman ngal mai tur thupoimo takani mani ṭhenawmte nen hian in hau fo maila a hriawm ngotang Bible lam hlataka chung khat ain lam hnaya ṭhenawmte an tha zawk ti kan hmu a chuwangin ṭhenawm tha chu hladewa chung khat ain an hlu zawk ani harsatna le mang anna kan to changa min buai puya min tran pui vat theitu kan mamo te po kan lamna kan lom po a min lom pui tu te chu kan ṭhenawmte hi an ni America rama mi hausa thil nei khu kan chhor lem lova ṭhenawmte thil nei ero chu engemaw ti talin kan tangkai pui thin chuwangin ṭhenawmte nena in ngei tlang taka om hi a hlu em ani ṭhenawm tha nei tur chuan keni po ṭhenawm tha kan ni atula Bible hian ṭhenawmte laka omdan tur tam tak min shila chungzinga ṭhen khat te chu kan zir dawn ani pakhatna kan nei ang chu ṭhenawmte laka kan ui tur ani lo tuma hi mani chawin kan om theilawa kan in mamo ton veka chuwangin ṭhenawmte laka kan ui kom tur ani lo aphu te tan thatna ui su ikuta ti theina a om phot si chuan I ṭhenawm hnena kaltari la local le ro naktu ka ka pe angche ti su ikol reng si chuan ti Bible kan hmu kan nei zong le kan ti thei zong ani phot chuan ti khotlai lovin ṭhenawmte mamo ang chu kan ti sak tur ani MIZO te nun dan thatak mai chu thlai thar an in pe a ṭhenawmte sasang an in hle thin kha ani an nei ang ṭhenawmte semve an du thina sem dam abil thi ti in mani nei ang midang sem chu mal somna mani nei kompui tlat chu vanduaina a an ngai thin thufing te bung som pali chang somni pakhata chuan tu po ṭhenawmte hmusit chuan thil ati swalani ti kan hmu a milian ber le te ber po in hmusit ni kan du lo veka chuwangin kan ṭhenawmte chu engang mi po ni se kan hmusit tur ani lo mani ṭhenawmte hnena dot soite bum te hi a thalo hle a mani ṭhenawm hnena thudik tak soi cheu ro u in peng ton cheu kan ni si a ti in pathian thu chuan min zir tir ani ṭhenawm khoweng in ti thiam lo na thlen theitu pakhat chu leiba in rul that lo le thil ho in pek that lo hi ani a heng thila te hian film khur angai hle ani mani ṭhenawmte rel chin hi a thalo hle pathian thu chuan mani ṭhenawm chungchang a dot soi ching chu tubo te khandai te thalhriam takte ani ti in min shil in rel le adik lo zonga ṭhenawmte soi hi siam shei hlawam takani kan ṭhenawmte laka ril ruchhia kan putur ani lova kan kyang ngai ngam taka omte chunga thil thalo kan suang twa tur ani heklo I chik na hian midang chunga ril ru thalo min put tir thin ṭhenawmte in ngai sak ton hi thil tul takani a ṭhenawmte dam lo hriat lo te hi aza thla kani in tlo ton thin a tha a ma se chin tok nei ero angai nin om khopa in tlo po chu a thalawang ṭhenawm ina kan lenin hoihom takin kan leng thin tur ani ṭhenawmte tan hnok sakin omlo tur ani a bolhlo paidana le tuichhia luantir dana te kan film khur tur ani midang tan hnok sak kan siam tur ani lo thalai tan chuan music ring taka play le zai vak te hi anuam mai thei ma se ṭhenawmte tan a beng cheng khopa ti lo a tha ani in chhong chunga om kan ni chuan kan hnuai omte tana nin om lo turin thom di mangai ti hriat tur engpo ni se ṭhenawmte nena in nel tak in hmangai tak le in lungrual taka om hi a hlu in anuama pathian thu po in chutiang om tur chuan min zir tir ani iswa zui tu kan ni na hi kan ṭhenawm khoweng te nena kan in lai chin na hian lang chuak se kan eng hi ṭhenawmte hmu a eng hmasaber tur ani thuvon mathaya bung sari chang som pahni chuti chuan thil engkim mi in chunga an ti a in du tur anga piang chu mi chunga po ti ve ro u
chu dan thu le zol nei te thu ani reng si a